Champhai Police Den mi in Rawktu mi pahnih an man den ni som pakhat tharia sang ni som ni panga Champhai Police Station atanga thudawn danin nimin Pathianni inkhawm lai vel somadar som le som pakhat mini som panga inkar vel khan Pu Lalhlunpuia in Champhai Venglai mi chu tu ti hriat lo te chuan an kawngkhar karchhiain an luta steel Almirah karchhiain state chhung pawisa an da cheng nuaih ni le singa chu an la a pawisa bakah hian Redmi Note 12 cheng singkha sang ni hu an la tel bawk Pu Lalhlunpuia chuan an inrok ani ti a hriatin Champhai Police Station a chui chuak sak turin FIR a theluta Champhai Police te chuan FIR an don bo zuin inrok tu hi an zong hala Bulfek Tiau luibula lalnun moya kumsom thumpanga lallom kim fapa Aizawl Bawngkawn na khosania in soile tong sian thanga kumsom ni pariat ginno fapa lepan chong Myanmar tuna Ramhlun Venglai Aizawl khosamek nia in soite chu an manta ani heti mek la hian August ni thum le ninga sang ni som ni panga khan Champhai Betel Middle School chu tu ti hriat lo ten an rok boka August ni hriat sang ni som ni panga tlaidar thum le chan be vel khan ni pakhat chuan school office hnunglam karchhiain an bufai be khat apu chuaka atuk August ni som Pathianni zing dar sari vel khan thian pakhat hruain an lu le a bufai bek ni an pu chuaka CCTV atanga an enin ama a an school lo rok to tu tene thumun an ni ngei ringin Pu Lalhlunpuia Bethel Middle School teacher chuan Champhai Police Stationah chui chuak sak turin nimin khan FIR a theluta Champhai Police te chui zuin atangin Champhai Venglai in Rawktu te zingami tong sian thanga kumsom ni pariat ginno fapa lepan chong Myanmar tuna Ramhlun Venglai Aizawl tangkho samek ye izole athian dang an ni ti an hrechuak le a Bethel Middle School a rok pui hi mi pakhat ni in Champhai Police te chuan an la zong meka ton sian thanga hian athian pahming a hriat lo thu a soithung Bethel Middle School atang hian bufai dal le tel an la chuaka awa hian cheng singkha sang ni hu vel ani in Rawktu mi pahnih lalnun moya le ton sian thanga te man an ni hian an kut atangin pawisa fai cheng nuaih ni singkha le sanga an muleta tam an lo lamang man lo ani in le school rok ani chungchanga hian Champhai Police te chuan chui zui tu an nei awangin an miman tong sian thanga hi an la kol thudawn ani ti tainanin in rok Champhai Police Den mi in Rawktu mi pahnih an man tu chu chanchin karchhiain